min ngai thatu te chibai le vek ule min lo ngai thla chun zom zel tur te la subscribe lo te chuan lo subscribe tur le min lo like sak zel turin kan som masadu chewa ton chuma hian gaming ile hwal tungam to na chanchin le meichia sakeya chang lai thon thu te kan ngai thladon ani mizo na thak thon thu ziak tu arel than moya gaming ile hwal tungam to na man lai hian papakhat hian fanu mel thatak le fapa pahni aneya a fanu ming chu gaming I ania anma ani chu keimi anni a chunglai chuan an khopia loka hian tlangwal mel tha le hwai sen tak mai hi a oma a ming chu hwal tungam to na ania hwal tungam to na chuan sa akap thei em maya asaka lu chu an banglaya hian atar thut maya sakei lu te po tam tak atara chutia hwal tungam tonan sakeya kap fo maile alu atar che mai chu keimi ho chuan an ho em maya ti hlumdan kong an ngai to ta a voi khat chu gaming inu le pa chuan an fanu hne na chuan hwal tungam to na thangkama wakalla khoilam mi nge ini aloti che chuan mire theivak mai ka ni e nei tur te hi omsela nei ka du em ani watila in neyang atile o itidon nia anti a chuan gaming chu akalta a hwal tungam to na chuan mel tha aloti hle maya thu po chu alo zot nge ya gaming chuan anule pa te cha angkhan achanga ti chuan anin nei ta a ni khat chu apasala naw nen gaming chu rama an chuak duna chang el mun pui hi an va thlenga gaming chuan chemte helai chang el mun chu nun chan zirnan awa tha em atia anaw chuan hanzirte kalo thlirang che atia gaming chuan min hlawang atia anaw chuan hlawlowang atia gaming chuan ani le min hlautak em le he hian min dengla kabang watange atia ti chuan gaming chu huk ti in mei ko hian a lim ta chiam maya chang el mun chu a ko zot maya gaming I omdan han mu chuan anaw chu a tha khura a hlauta em maya ka u bang toro a han ti thina ma se a bandu tak si lawa wangin a ho santa a chutia thabar em maya a ho chu ana zui ta chiam maya anule pa te chuan an han thoi thin adam thei reng chuang si lo anule pa te hne na chuan min thoi ma ula kadam chuang lawang atia adam theilo chanan zo la in a soingam box si lo nakina chuan an ngena wangin gaming I omdan arap lu tuka wanga dam lo ni thu chu a soita feka anule pa te chu an thinrim ta em maya ti chuan gaming ti hlumna rem changa tan khuang choi an rotta a khuang chu an han choi ta a khuang chunga chuan keimi nula chu an chuan tira chuti lai chuan loka hlum tur ani a apasal hwal tungam to na chu zu in an hrai ruya khuang chunga keimi nula a chuan lai tak chuan khonge keima hwal tungam to na kaninga ye tia ming chhal meu hian silai na han ka pa ma se arui lu tuka wangin akap fu ta lo hlau maya gaming chuan a hlau ema mei ko hian a lim ta zur maya hwal tungam to na po chuan ka atum zui ta lova gaming inu le pa po chu hwal tungam to nan an fanu tha tuma wang chuan an thinrim em maya voi khat chu hwal tungam to na te chuan vokan tal dona gaming chung te chu an cha a gaming inu tra te pahni chu an lo kala hwal tungam to na in chunga chuan an han luta banglaya sakeilu lo in ta thut mayan han mu chuan an ril ru an thar em maya zana lo thlen chuan an han muwa gaming ite nu pa chu an mu hil bora gaming inu tra te ro chu an mu hil ve theilova zanlaya chuan gaming inu tra te chuan banglaya sakeilu in tar chu an tra ta a ka u o ngerungur idam laya ramsa I hola I thi nuwa lai bangi moi ka u o ngerungur thingthu o tlumzuk
hual tungam to na se nan anti tamaya chu hual tungam to na fanu chuan alo shekar maya a hlauril ru hle maya nakina chuan azun ati chuak dera kapa thoro ka zuna chuake ti ina pa chu akai tho taringot maya apa la chuan engma sheve heklo le wazung mai ro engma hlau tur om love alo ti sana nima sela afanu chuan kangam lo min va shwai ro ati tlata wangin apa chuan ava shwai ta a pon an thlen chuan afanu chuan kapa kan mi khwal te kha an chapa ka hlau em mai atia an cha dan te chu a shil ta a hwal tungam to na chuan zukni takale boite hlau su engma anti lawang che local ro ilut le ang atia an mi khwal te chu sake an lo ni ring mai ti a hriat chuan a thin rim em maya in chunga an lu le hnu chuan an mi khwal te chuan an ma ni chu an se mai hlavin mei an to enga ditipa sazu om hleilo te chu khipo antia an per tamaya an mi khwal te chuan nang ni pa fa chu engti ziange zan lai ya sazu in per tak mai le an lo tia hwal tungam to na chuan keini zong kandan ve reng ania alo ti san maya hwal tungam to na chuan ami khwal te chu alom lo hle maya sarep ka munang cheu atia thir hlum hi amun saka atu khwa alo war chuan an hena khaile ka vok pa chu italang umyang nang ni tlangwal chakin ni a valu chuak ta cheu a hanti a gaming inu tra te chuan ole antia ti chuan an mi khwal te chu vok huanga chuan an lut ta a sakia an changa vok chu hukin an ta zor maya chuti lai tak chuan hwal tungam to na chuan an zak do tak maya hian silain alo kap chat maya gaming inu tra te chu an thita a hwal tungam to nan anu tra te a tha awang chuan gaming chu a thin rim le em maya a thi theina turangai to aveta a nu pa ni na kalain inti hlum theidan ngut an ngai to ton tamaya voi khat chu anu puya rai no lai hian hwal tungam to na chuan gaming enge idu ber kalak sakang che atia gaming chuan a thi na tur nge nia arin chu soin troya ngal phusen sa ka e chak ber ka e lo chuan ka ro pare theilo ati tatlat maya ngal phusen chu a hlau om ema ma se hwal tungam to na chu doi thiam ani awangin a hlau vak lova ka han lak sakang che ati maya a ui sathiam shwain aliam ta a hwal tungam to na chuan doi thiam boka ngal phusen abe ma in troya thingzong chu mun khata doi khom veka ma se phuan ber kung ber kher hi alo doi mai hlau maya adoi kim to emoti in thinga chona han lona changa han tumra ya chuta ngal phusen chu an lo chuak dum tuma chu athalin alo kap chat maya thing shanga chuan atlan kai zela atopa chuan pakhat chau hi ti hlum lo anei ta a thing doi mai phuan bera khan aper kaya ma se atlo tliak ta hlau maya atlata a ui hne na chuan vazwal ko ta lang mitam tak an lo kalanga min han zon donanga thinglian puya min zon an tumanga an theilawang di in min zon don nia in min thlen pui huna kongka a min lu pui an tumanga ma se an theilawang I kongka a min lu pui ro se chhuata min zal don huna chuan mun phia khathut bet tlat la gaming in muna han phia dona ui a han ti vele a kai zatha chat thotang che atita a ui chu zwal ko tur chuan atlanta wanga mi chu avakova an local cheu maya a zon nan chuan thing an han mangdona atliak mok thina chuti lai chuan ui chuan achunga chuan di alo da thina mi te chuan he ui hian enge mo asha chule di hi ada amaya achan riawa omani ange di omchung hian zoni tum mayang u antita a di chu an handa a atliak ta hau lawa an zon ho theita a in an han thlen chuan kongka a an zon lut dona aling ta hau lo maya chuti lai chuan a ui chuan kongka hnuai a ena avir sek maya mi te chuan ngoi te u he ui hian kongka hnuai a lu pui tur ati ani ome an tile a kongka hnuai a chuan an han rola an lu pui ta zan maya arwangan zal chu gaming I chuan poiti ni om tak hian acha maya
aril ru take ro chuan alom hle si a nakina chuan gaming i chuan muna han phiat dona mun phia chu hwal tungam to na ui chuan alo thut tlata ui itnoke a han tia chu vele ui chuan bele thot pa hian gaming i kai zatha chu a han chat thot maya atan bo ta ngala hwal tungam to na ruang chu an phum ta a hwal tungam to na ui chu ching nia ani a sa ase apiang hian apu thana na kya bula chuan asa se thin le lung chu ada ta zia tun thleng hian ching nia in sa an se phot chuan na kya bula a thin le lung an dauda zia thina ni an tia lom Meichia sakeya chang lai thon thu ziak tu arel than moya man lai hian pasal that langwal pakhat hi a oma an khonula pakhat mel thatak mai nen chuan anin mangai ema an nu le pa te po in anin nei an rem ti thlap to a in nei mai tur an ni to awangin lo lama te chuan anin puiton thina ni khat chu chunulama chuan ni asa in khwa alum em maya darkar inge mozat na an tho nu chuan nula jok chu atuya halta em maya ti chuan tui khur nai berakala tuiwa in chu atumta a chulai tuilo in to apiang chu chiat na rap thlak takina zui thina wangin a pasal tur chuan film khur hle turin acha mula tui khur nai berni lovin adot le chi a kal turin ngun takina cha a ti chuan tui in tur chuan nula chu tui khur lampan chuan akalta a tui khur nai berawa thlen chuan a tui hal lutuk chu a in sum zo tangang lova a pasal hualin in lo shram tura acha tui ngei mai chu a in ta a in zo vele chuan lo lampan chuan a let le tawang wanga lo a thlen le nurei vak lova chuan a pasal hual chuan anung chang chu dang lam taria vina sia a lo thon na in akhata chumi nurei vak lova chuan a meiche mangai em mai chu sakeya achang tamaya chu meiche khongai thlak tak chuan chiat na tui khurrap thlak taka tui chu a inani ti a hrethiam tamaya chu meiche van duai tak mai chuan atak sa in thlak danglam dan chu a hrethiama chu wang chuan mishing te zinga cheng ve thei ani to lo ti a in hrechiang hle boka atop na atan ami pa mangai em mai chu lungai takina han en vonga ti chuan ram noi lam pan chuan akal bota a lungai na le hlau thon na satak nen a pasal hual chu a ho a mangai chunga van duai na rap thlak tak thlen dan zong chu an chung te hne na ve chuan a shil ta veka chu mi hnuwa tang chuan sakei chu arukin sa in an chom ta thina an bong nei zong an man zo nu chuan sakei chuan khwa mi te bong chu ase alo ngai ta a taksa in thlak danglam na chuan chu cha huam na a petel box si a eitur mamo na awang chuan hun reilo te chungin khotlang chuan bong tam tham tak an chan ta a ti chuan khotlang chuan engimoti trolin an sheta a tlai khat chu an kholal chuan mi puite chu a ko khoma chu sakei chu an tha wat lo chuan an bong nei zong eizo huna omanga chuti huna chuan an ma ni mishing ngei po chu ase hun ala omang ti a hlau om thu apuang ta a chu thu chu an ngai to ringut po in an hlau ta em maya lal thu soi chu an ngai to in khotlang mi puite thin urna chu alo so sang na satamaya sakei chu zim turin atuk zinga chhuwa ngal an rot ta a chuta din mun khir tak le lungai thlak em mai chu sakei nula mel thatak ani laya ama mangai em tu a pasal ni mai tur chu an khotlang wal zinga an pasal thaming thang nei ani tlat mai chu ani an kho pasal tha chuan vor chu sakei zim na a chuan ama hruai tu atan an kho mi puite chuan an thlang ta tlat si a chu tlangwal khongai thlak tak mai chu atorna anasat to sa te lul nen chu thua han hriat chuan amit tuya nam chuak ta zoi mai ani chu tiang din mun har sa takada lo sham tur chuan khotlang chu angen ngoya ma se khomi puite chuan an pasal thanei chun kai shruaina hnuaya lo chuan sakei hlo taklaka engma anni don lo ti
an shireng si a an thutluk na lo siam to chu an ti danglam du talova hetiang hun she om le lungchia thlak taka hian a hmangai ngoin hring nun kong she om tak azo chu ti top sak turin chutlang wal van duai hmangai na awanga thinlung ke somvek to chu khwanu in arwat alo ni reng si a ti chuan lo thei lovin a hmangai em nun na chu alak lo ngai ta ani